Awle, Rumliana YouTube channel duhsaka lo tlawhtute chibai ule. Tun tum chu kan Zoram chhunga video rawn viral leh chiam pakhat hi kan sawi anga kan chai ho anga, thlirtuten comments lama in ngaihdan te pawh in rawn sawi ve tura ka ngaia kan beisei ve a ni e. Like kha min han theihnghilh sak lo ula aw. Ka sawi tak angin tunlai kan Zoram chu social media a than duan vang pawh a ni mai thei a, a chhia tha hian Zoram min deng chhuak thuai thuai a, video a leak out, a viral, a darh chuai chuai a, Zoram mipui ten kan chai rawn luih luih reng mai a nih hi. Hei hian thatna tam tak a nei nga, chutih laiin a side lehlamah chuan that lohna tam tak a nei thein a rinawm a. Hetah hian tun tuma video kan sawi duh chhan pawh Zofa te kan fimkhur a tul tih lampang kha kan sawi tum chu ni ta sila tha awm e. Tun tuma ka rawn sawi tum hi tun hnaia video viral hmeichhia nu pitar lampang leh tuisem inhauhna chungchang kha a ni a. Hemi an inhauhna video hi dah chhuah tlakah pawh ka ngai lo va, tin audio takngial pawh hi dah chhuah chiah ka ngai lo hrim hrim a. Chuvang chuan tun tumah pawh hianin an thlalak pawh ka dah chhuak lo a, tin audio takngial pawh dah chhuak loin video pawh kan dah chhuak ta lo a ni. In hriatthiamna ka dil e. Tun hnai te mai ni hnih ni thum vel liam ta a rawn darh kha a ni a. He video lo hmuh leh thlir te chuan thil thlen dan awm chu kan rin hriat ruai ruaiin a rinawm a. Kha video ah khanin hmeichhia pitar pakhat leh tuisem nasa takin an inhau a. Pitar khanin tui kha a duh khawp a la lak lo avangin duty te phalna la lem lo leh an phalna ni hauh lo khan tui kha hawng lui leh niin a lang. Tah chuanin duty nen khan nasa takin an inhau zui ta niin a lang deuh hlek a. Duty chuanin He pitar hian a zah loh avang niin a hria niin a lang thei a, tah chuan a lungawi lo hlein a lang bawk a. Pitar lah hianin duty pa kha thin urin a an khum bawrh bawrh mai a ni. Heta lo lang ta chu tui an dahna hrim hrim kha chu pek khat an ni tawh a. Chutih laiin vawk in lama mi tur bucket li vel kha a la khat lo a ni awm e. Pitar hian a dil belh zui leh tia niin a lang a. Tah hian duty pa hian a lo phalsak ta lo a nih hmel a, chu chu hawn luih a tum pawh a ni mai thei a, chu chu an thubuai bul intanna a nih hmel a ni. Chutih laiin video record hi eng chin atanga record nge nih a hriat chiah loh deuh hlek a, kan hmuh chin atangin kan thlir dan kha kan sawi lo thei lo a ni, lo ngaithla nawn ve leh ula a tha awm e. He video kan thlir atang hian rilru a rawn lang thei nghal chu he hmeichhia pitarte hi hmeichhe duham tak Duty te pawh zahna chang hre lo. Mahni hamthatna tur a nih chuanin engmah pawisak nei lem lo. Nu turu ve tak a nih dawn hi a tih chu rilru ah an lang thei nghal a. Chutih laiin duty pa erawh chu pa zaidam tak, thluak nem tak chu nih ve dawn hi a tih te pawh rilru a lang. Hetih mek laiin he hmeichhia pitar te hianin a chak tawk tawh loh thu sawiin tui khai te pawh a harsat thu kha a sawi a. Mahse tawp lam pangah hianin duty pa hian kal rawh dawi zep si ti zawng khan an bei deuh hlek a, khami kha he pitar te hian a ngai haw em em mai a, thin urin a rawn er let leh a, a zuang deuh thauh thauh kha a ni deuh ber a, insualah khan rawn chauhin tui pawh khai hlei thei tawh lo khanin insualah chuan a la chak tawk thu sawi a, a tha zah ve vel tur chu a la put thu a sawi ve pap pap mai a. Tah chuan pitar te kha ka dem dawn viau a, Ka rilrua ka put mek laiin Pitar te a tawpa a tawngkam rawn lang khan ka ngaihtuahna tlemin a ti danglam deuh hlek a. Hetiang zawnga a incho zawnga min tih min tih chu leh tih lam hawi lek lek khanin tawngkam a hmang deuh niin ka hria. Tah chuanin hemi video an record hma hian Pitar te leh he duty pa hi eng ang takin nge tawngkama an lo inbeih tawh a, an lo inhuat tawh tih hi hriat a ni ta si lo a ni. Hetah hian han sawi lan duh pakhat ka neih leh mithiam tam tak pawn an sawi ve thin chu India ramah hmeichhia te khuah hmeichhia te chawisanna dan kan nei tha em em a, intluk tlanna kan ti a. Hetih mek lai hian dan thlir hi chuan kan intluk tlang lo niin a lang a. Mipa dinhmun aiin hmeichhe dinhmun hi dan hian a dah sang zawk mah mah emawn chu aw tih mai tur a ni a. Chu chu sel leh sawi pawh lo tam tawh a, hmang thiam lo fet fet pawh an awm niin a lang bawk. Chutih lai chuan he pitar hian mipa hetiang tak maia a cho hi a mawi lo hle a, a aia kum naupang a nihna atang chuan a cho ve ngei te pawh a ni mahna. Tin, mipa hi a dawh thei khawp mai a dawh thei tur pawh a ni a, thin ur el tiang pawh ni se hmeichhia hi kut a thlak a thiang lo hrim hrim mai a, a aia kum upa a nih chu thu hran ni bawk sela, dan a hlau ang tih kha a chiang bawk a. Heti lai hian mipa rilru tur hi a re thei hle te pawn kan hre ve deuh a ni. Tikhan a video kan sawi tlangpui chu duh tawk ta ila, mahse zir tur lampang hi sawi kai ka tum tak chu ni ta a ni. He video rawn viral hi a pawi ka ti khawp mai a, a thlalatu hi tunge niang aw ka ti a, a thehdarhtu hi. A thehdarhtu hi a demawm ber chu niin ka hre bawk a, a darh hnua YouTube te, Facebook, WhatsApp ah te lo paste leh tu te, lo up chhawng leh tu te chu an demawm ka ti tawh hauh lo a, thlalatu leh a tira pe chhuaktu hi demawm niin ka hria a, ka ngaihdan takah phei chuan man tlak thubuai siamsak tlakah ka ngai a ni. Heng pitar leh duty pa te hi veng khat an ni em kan hre lova, an ni mai thei, an nih hial ka ring a. A tlangpui thua hemi tui lampanga duty te hi mahni vengah hian an duty duh tlangpui niin kan hre deuh hlek a. Chutih rualin khawi hmuna thleng nge, Aizawl khawpui nge khawpui dang nge, thingtlang khua thil thleng tih hi chiang takin an hriat theih lo a, khawi venga thleng nge tih pawh kan hre chiah lo deuh a, hriate chu inawm kan ring deuh a. Tichuanin veng khat khaw khat an ni em? Hemi pitar leh duty hi chu chu keini lam chuan kan hre lo a ni. A cover tu hi chuan a hriat ngei ka ring a. Tah chuan pawi ka tih tak em em mai chu heng pitar leh duty pa te hi mi tam tak nuihzat rawn an hlawh phah ta a. Chu mai a ni lo, he hmeichhia pitar hi mite thil rilru ah mi duham, mahni chan tawkah lungawi lo, duty te pawh zahna nei lo, mahni hamthatna tur a nih phawt zawngin mawi leh mawi lo pawh thlu reng reng lo. Hmeichhe nasa leh turu tak ang khan kan ngai nghal hmiah mai ni. A lo hmu tawh phawt chuan chu chu an pu deuh thup ang. Tin, a mizia tak hre lo amah hre ve ruai ruai veng thenawm emaw khaw thenawm te pawh khan ama hmel an hmuh khan khatiang rilru khan pung a, kumkhua atang khanin hei chu nu hlauhawm tak a ni. He nu hi chu pa hlauhawm he he nu hi chu nu hlauhawm a ham thatna tur atan chuan hlauhawm tak a ni. Thian tha takah chuanin a tha a, hmelma atan chuan duhawm loh tak a ni. Kha rilru khan rilru a piang zui nghal zat dawn. Tin, a mipa pawh hianin he pa hi tar leh upa te zahna chang pawh hre lo. Tikhan rilru kha awm dawn ta ni chu mai bakah rilruah khan he duty pa hi rinawm loh takin lo khawsakna thin a nei em mi? Hetiang tak mai Peter-in a ngama a zah loh mai. Chu mai chu a ni lo a, aia upa daih te pawh lei la zawng tak mai leh ha hawl zawng taka beih chin tak a ni em mi tih kha rilru a awm thei nghal ta a ni. Chu chu tha lo em em mai a. Kan sawi duh tak tak chu engate kan ram chhungah hian eng emaw thil danglam deuh hlek a thleng a. Tah chuan kan mobile phone te kan phawrh zung zung a, computer te reuh te hi kan ak a ni ringawt si a. Chu chu kan theh darh ta zung zung mai a, kan video te kan thu leh hla kan theh darh hian a tuartute ah eng ang takin nghawng nge a nei ang tih hi kan ngaihtuah pha tlat lo mai a. Heng kan cover leh kan theh darh ah hian dan kan bawhchhia em tih te pawh hi kan ngaihtuah pha ta lo niin a lang. A dik a dik chuan he pitar emaw tin duty pa tan hianin defamation case files file hial tlakah ka ngai ni he mihring lo cover tu leh thehdarh tu chungah hian. Chutiang a nih loh chuanin kan duh duh kan cover a, mite kan ti mual pho a, a nihna dik takah chuanin he pitar leh duty pa inhnialna inhauhna chungchangah pawh hianin he video cover hi awm lo se Zoram mipui a tam zawk fe hi chuan kan hre dawn lo, a hria chu za a bial point bial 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 uan pawn tling lo ang, chutiang vel chauh chuan an hria ang. Mahse video lo cover khang lang avangin ti hian kan hmu a, pitar hi kan hmu khaw lo nghal ngawt mai ni, a pawi lutuk tlat a ni. He issue hi chutiang taka issue lian tham, hnam anga chai rawn luih luih chi lah a ni hek lo a. Chu mai chu a ni lo a, a cover tu hian ram leh hnam siam that duhna avang te, inrel bawl dan fuh lo siam that a chak avang cover hi niin a lang chuang lo a, comments engmah pe chuang bawk si lo va. Intih hmingchhiatna hei chu awrh theih liau liau niin ka hria a, a pawi ka ti tak meuh meuh ni kei chuan. Zofa te hian a nihna chuan video rawn viral a mawi lo zawng te, a tha lo zawng te hi kan hmuh duh zawng, thlir nuam kan tih zawng a ni a. Chunga titute sex video pawh ni ta sela thil dang dangah pawh video viral ah hian a thlirtu za sawmkua dawn lai hi chuan khawngaihna mitin kan thlir chuang reng reng lo a, hmuhnawm thlirin kan thlir a, kan ten ti chungin kan en reng tho a ni. Tawngtaipui chu ka ha se a ni ringawt mai a ni. Tah chuan he mite inhau leh an inhnial hi enge lo cover a, enge theih darh a tulna, enge ram leh hnamin hetah hian rah tha duam kan seng tur tih hi ka ngaihtuah vang vang a. A thlirtute ah hianin rah tha duam a chhuah hian ka ring lo hrim hrim bawk a, a cover tu ah pawhin rah tha engmah chhuah ka ring chuang lo. Hetiang ka thlir a. Ka rilru a rawn lang hmasa ber chu defamation case file nghal se aw tih kha ka rilru a awm a, chu mai bakah cyber crime lampangah te kalpui se aw tih kha ka rilru a lut nghal ber chu ni a. Hetiang tih mai mai ching kan awm thin te, tin mi che mawi lo deuh lai te, kawt thlerah te mi hmel lang mawi lo lai deuh hlek te, tin enge Mi hip lo zawng deuh hleka an khawsa leh an che lai lo cover phet mai kan tum te hi a tha lo khat em em a, kan in huhona te kan in pumkhatna te ti chhetu pakhat a ni a. Chutih rual chuanin hei khawtlangah te buaina siam emaw buaina eng eng emaw a thleng a, ram leh khawtlang te nunau midang te tan thil tha lo em em mai te a thleng a. Khati ang chi ti te kan lo cover a, kan han theh dar a, kan han ti mualpho thin te kha chu ka sawisel lo, a tha tihna lai tam tak ka nei a ni. Mahse tun tumah hian he video bik kher kher hi chu ka lainat zawk a ni an pahnih hnih hian. Thil dik lo deuh leh mawi lo deuh nia kan hmuh leh kan hriat chu kan la a, kan theh darh zung zung a. He kan thil tih hian a nghawng thui tur zia leh a nghawng pawi theih zia hi kan ngaihtuah lem lo va. Heng pitar te hi a nihna takah chuan ar a chuk tui lo a kan chhuah ti tih chu a ni der mai a. An chhungkhat te emaw an vuah leh vang ten an thlir ang an zak ngawih ngawih mai dawn a, an rilru khan a ngawih ngawih dawn a ni. He video hi theh darh ni lo ta se, Mizoram mipui ten kan thlir hunah hi chuanin, kan thlir hun awm angah kha chuanin an inrem leh daih tawh mai thei, nui chungin inchibaina inkawm leh daih tawh mai thei, chu chu thil nih dan zawk a ni a. Heta an duhamna te, duty te an zah lohna te hi chu a tha lo ngei e, siam that a tul a ni. Mahsengin he video tih viral a thla lo lak ruk a theh darh chiam hian a siam that ka beisei lo hrim hrim a ni. A ti zak ringawt ang a, a ti mualpho ringawt dawn a ni. Hei hi pawi ka ti em em mai chu ni a, tun tumah pawh ka rawn chai chhan leh ka rawn sawi chhan chu ni. Hetiang tih ching video ho te te a mite tih mualpho ching lakah hianin thubuai kan siam ngam leh Dan anga hma kan lak ngam hi a tul ta viau niin ka hria Mizo te hian. Chu chu kan sawi ni sela. Tichuan pakhat kan sawi leh duh chu hei kan ramah video viral tam ta viau a, a bikin sex video te tin live a eng emaw rawn ti a mawi lo tak tak mai, sexy tak taka mite hip tum kan tam viau mai a. Heng titute hi an dem awm em em a. Huat pawh ka hua ni. Chutih mek lai chuanin tute nge dik lo, a titute nge a thlirtute hi dik lo tih hi ka rilru a awm thin a ni. Demand a awm chuanin a petu tur, a siamsaktu tur kha awm an awm kha ngai ve tlat a ni. A nihna chuanin miin sex video a rawn siam a, a nih loh pawhin live in emaw video a rawn siam a, tah chuan sexy tak tak mipa te hip thei ang ber turin a awm bawr te a rawn ti lang a, a mal te thui tak takin a hmeichhiatna te a ti lang dawn dawn a, tikhan a sak ruang mawina a rawn ta lang vel a ni. A nihnaah chuanin Zofaten kha kan lawm a, kan chim dur dur mai a, reilotea views te chu nuai chuang chho mai a ni. Khatia kan view tluk tluk khan demand kan siam a ni tih hi kan hre pha lo tlat mai hi a pawi ka ti thin a. A nihna chuan tawngkama heng mite va huat te va beih chiam chiam tur khan ni lova, an rawn live a emaw video an rawn siam a sex video rawn leak out a, tah chuanin thu leh hla comments tui hnai lo leh duk dak lo pui pui kan pe a na tak takin kan troll a, kha khan a siam tha dawn chuang reng reng lo a ni. Kan thlir tlat alawm thlir khan duh a, anni chuan lar khan duh a, ngaihsak nih khan duh a, bengkhawn nih khan duh a, mite mit fukna nih khan duh tlat alawm. Chuvang chuan thlir tun tam na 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 kha chuan comments te kha chu eng atan man ngai hlei nem. A hma daih pawhin ka sawi thin a, tawngkam mawi lo pui pui, duk dak lo pui pui te, kan ram leh kan khawtlang hruaitu ten a tak taka kan chirh thei leh kan beih chungchangah te, sex video leh video tui hnai lo tak tak audio thleng pawn a ni ang. Tiang kan thlir chungchangah hianin Zofate kan inzir a ngai, kan thlir vak vak hian demand kan siam a, kan chawi sang a ni tih hi i hria ang u. Hetiang lampang thil hi kalsan ngam ila, thlir lo ngam ila, engtin nge tih reng pe ang tih kha ka lo sawi tawh thin a ni. Entir nan, kei pawhin tunlai news te ka buaipui thin a, news hi Mi singkhat chinin an view chuan nuam kan ti ve a ni. Mahsengin, entir nanin news hi kan han siam a, two days ago velah pawh 1K mi sangkhatin view pha lo ta sela, news hi kan buaipui reng teuh lo mai, kan peih teuh lo. Chu, miten an bengkhawn nih kha kan duh a, miten an bengkhawn peih lo kha kan ngaihtuah reng peih lo, kan ti reng peih reng reng lo a ni. Sex video rawn siam thin te, live a sexy tak taka rawn ti thin te pawh hi Thlirtu hi mi zali zanga lek ni se, an ti reng peih teuh lo mai. Ni e, a dik reng asin. Mahse sing chuang nuaih chuang chuangin Kan thlir tlat mai si a, an tum kha hlawhtling goal an pet lut tlat alawm. Chuvang chuan pet luh nawn zawt zawt khan duh dan a ni a. Nang leh kei hian thlir sak fo lo ila, en sak fo lo ila, tichuan heng video viral fo mai hi kan hmu lo tur hi nia, a tlem tual tual tur hi nia lawm. Mahse nanga mit hian demand a siam tlat thin zawk a ni. Tah chuan a tawng a pui takin a rawn titute kan dem ta vak vak mai thin a, dem tur chu ni na meuh e. Chutih lai chuanin hemi demand siamtute, tin a chawi san saktu, thlir saktute zawk hi kan in enfiah, kan thiam loh tam tak a awm a ni tih hi kan inhriat a tul hlein ka hria a. Chutih rual chuan a titu a te hemi video rawn siamtute hi ka chhan ta tihna a ni lova, heng mite hi an tenawm ka ti a, a tha lo ka ti a. An nun pawh sim turin ka duh tak meuh meuh bawk a ni. Awle tichuan pakhat sawi leh ka duh chu tunlaiin misual ho, ruihhlo ti duh te tin tleirawl hawklak ho vangin buaina kan tawk hnem hle a. Heng mite hian mi kut thlak te, tharum thawh te an ching hle mai. Mahni lawkah pawh tharum thawhna an siam chhuak leh a. Tah chuan veng leh veng, khua leh khua inepna lek lek kha a thleng a, a zia lo a pawi hle mai. Heng ruihhlo ti te, Tleirawl hawk lak ho vanga khua leh khua kan han inti thin ur lek lek mai kha a zia lo hle mai a. Khawtlang hruaitute, hemi kawngah hian kan inbih chian, kan in en chian a tul ta ngawih ngawih ning ka hria. Engatinge khawtlang mipuite buaina harsatna tawk ve lo te, khawtlang leh ram thatna tur duh em em tute heng mi hawk hlak leh ruihhlo ti ho vanga kan thenawm khawvengte Hmu hmai mawka thin ur hmai sena inhmu tur khawpa an thlavang kan hauh thin. A dik lo a ni. Kan veng mi leh sa an dik lo a nih chuan chhan an tul lo. Kan veng mi leh sa ten buaina mi vengah emaw kan vengah emaw rui avang emaw hawk lak avanga harsatna buaina an siam a nih chuan veng neitu kan nih ang leh ram leh hnam khawtlang hmangaihtu kan nih ang hian kan veng mi leh sa chu kan zilh mai tur zawk a ni. Chutiang zawng chuan kan ṭhang har a ṭulin ka hria a. Kan veng mi leh sa te hian ve mi vengah maw kan vengah maw ruihhlo leh a kaihhnuai avangin buaina harsatna an thleng a, tharum thawhna te an siam nih chuan kan vengah lai la, zilh nek ila, vaw nek mai la. Tichuan thuneitute hnenah pe zui zat zat ila, kan venga buaina siam ṭhin, hawklak hovina tharum an thawh ṭhin te hi dik tak chuanin kan hnehin an ni ho hi kan zim tawp tawt tial tialin ka ring. Chuti nih loh chuan kan chhan a tikhanin veng leh veng kan intih thiam loh phah lek lek a. Khatianga kan tih chuanin chhan tun nei tiin in hria a, khawi hmunah pawh kal se. Anni khan zahna reng reng an nei chuang si lova. Thil tisual lo lenin an len zui leh vawk vawk mai thin. Hei chu kan tisual deuh thin niin ka hria. Ram leh hnam hi kan hmangaih a, mipui nunaute zalenin him takin awm ila kan duh a. Misual ho kutah hianin kan thisen te chhuak lo se, Kan nunna hi chan lo ila kan duh nih chuan heng suah sual rawng bawl thin te, khawlo tak mai nung thin te, huai kawm bawl thin te hi a khawtlang anga kan zilh leh kan huat rawn ngam hi a tul ta hle zawk niin ka hria. Awle, tun tum atan chuan duh leh duh tawk leh phawt ang aw. Kan channel te in ngaihthlak avangin kan lawm e.